Aw vawiin hi August ni 14 zirtawp ni a ni a hei ka pu Zothansanga eh Khampat Pachuan vawr khawtlang hruaitu ah pawh rei tak lo tang tawh a ni a ani hi sulhnu eh chanchin ngaihnawm tak tak mai a nei teuh mai a chu bakah a hre teuh mai a hriatna pawl a tha a hei ka baw lam An buai avangin Tahan lamah a rawn refugee a, chumi remchang chuh chuanin reilote kawm ka tum a, ani hi nichina ka sawi ang khanin pana mai a ni lo a, inngaitlawm em em mai nia, a inkawm a duh lo nan kan ti lui a, a history ropui a, thangtharte tana thil kan tangkai tur tam tak han zawh ka duh a, thiam lo takin ka rawn kawm dawn a ni. A haw thut dawn avangin hei chawpchilh deuhin aw thu hriat chak lutuk tak khi tam tak ka nei a mahse ka zawt chhuak thiam lo mai thei a thlirtute pawh khanin min lo hrethiam ula aw hei reilote a haw tawh dawn avangin kan ti chawpchilh leh tawp mai a ni umm tuni kum engzah nge i hman? 76 chhung ka lut ve chiah a nih hi. E, 76 chhunga lut a, tichuanin i khaw chhuahna? Ka khaw chhuahna hi ka khua tak hi chu Kelkang a nia, chuan Kelkang atang chuan 1954 ah Tahan kan pem a, Tahan atang hianin 1966 ah Khampat. Kan pem leh ni chu. Ruk ruk kumah Khampat ah maw? E tun thlengin in la awm a? Awm a. E a nih chu. Unau engzat nge in nih? Unau hi 12 lai kan ni. E in va rual ve. E kan vengah Pu Pa Linga han sawi leh thin ila e kan kan ni te nia a nupui hi maw? An ni pawh 12 dawr zawn khat chiah nia nangni pawh in thlamuanpui Awm dawn a nih chu thenawm khawveng tan pawh tichuanin nupui fanau nei mi awm. Aw ni e. An la dam kim hlawm em i fa te in nu? A kan nu ka fa hi te ber a thi tawh maw? Aw. A thihna pawh hi kum 30 chuang tawh. Aw. Kum nga mi in a thi a ka fanu hi chu chun mai ang. E a nih chu aw chhungkaw lam aw kan hmanhmawh avangin kan zawt thui lo mai ang a. Tichuanin Khampat in awm chuanin Khampata ruk ruk kumah maw in awm chuanin in engzat vel nge awm? E, kan tam lo ang khalaiah khan. Aw. Ka hre chiah tawh lo. Ka ziak chiah tawh kha. Umm. Umm, a nih chuanin. Aw. Khampat saw 1952 a din a nia maw, Bung hunah maw? Aw. Tichuan Bung hunah 1952 an din a. 1993 ah tuna kan awmna i motor kawng te mai ang tuna kan awmna ah sawn an insawn chho leh a ni ti vel kha kan dinhmun a ni khan pakhat chuan keini erawh chu 66 ah kan awm ve chauh a nih chu kan tleirawl chhuak a nih chu Tahan atang kan pen hian. Bung teh chu engtiat veng nge ni tawh? A puitling uai tun. Bung hi chu i a hma mi te kha chu kan hmu hman lo a 1900 chu. Kei pawh 51 a piang ka nia, a tluk kha 52 an tia maw? 52 vel ni awm tak a ni bung kung tluk hi. Hemi enge i Khampat khawdintu te hi Ngausi Committee an tia mi panga an nia maw? Pu Thanghleia te, Pu Kemana te, Pu Chalhranga te, Pu Liantawka te, Pu Hranghmingthanga tih kha Ngausi Committee an din ta. Khang kha i Khampat khuaah chuanin kha kha khatiang a lo tih kha a nia. Tichuanin Khampat khua hi Tahan vela chu inkawn ta mai mai la. Tahan vela Pu Chalhranga tun hnua thusawi ka hriat chuan Khampat khua hi ka pi leh pu kan pi leh pu te awmna a nia mah tih kha an sawi a tikhanin Ka pu mah khan a enin kal ila, khua te chu kan sat anga tih kha chu chutiang ho chuanin min rel ta nih chu. Ka pum atanga tih tia kan tihna enin kan kal a, kha kha kan va kal meuh chuanin bungkung chu a lo tlu der a, a lo tlu der a tih kha ania, keini chuan bungkung pawh chu kan hmu hman lo nih chu, kum 70 chuang tawh thil ania maw, kan pian kum vel amaw chauh a. Bungkung pawh lo tlu ania Khampat chu. Khati kha Khampat khaw awmzia a ni. Tunah sawnin keini ni kum hmasa sa leh vel kha chuan in zaruk. Enga hmang hi in zaruk vel ah dah ta ila, mahse khampatah sawn hei kan fahlam te kan ti mek chu kan unau te tho a nia, an ni saw in 300 tha ni se in 1000 kan awm angem tunah sawn tih vel a ni, khampat a hman hi yak kawt chauh maw? Aw a hman hnih tah chauh. A hman hnih chauh ah chuan a hmat hi chu keini an tam, a hmat li pawh keini an tam, a hmat tung erawh saw chu keini an tlem ang a. Khati vel kha kan ni. A hmat number engzat thleng i awm kha? Panga. Number kan thlang kawl khu a hmat nga tih ten kan tia maw? Thlang kawl kan tih khu pu bung awmna chak a kawl khu. Aw kawl khua saw maw? Khu khu hmat nga tiin sorkar hian min pawm sak nge an ta le? Tiang vel khan min tia keini ah chuan i tlar phei ah sawnin Jakuet pim a maw? Jakuet pali ang kan nih chu. Jakuet pakhatah sawn Tidim leh Kawl an awm ang a, keini Jakuet pahnih Fahlam leh keini enga hmang Mizo te kan awm a. Jakuet pathumah sawn Thahdo leh tlem Kawl te chuan awm mahna pahnih an tam lo. Thahdo lampang an tam ta a. Jakuet pali ah chuan Halkha maw? Halkha sawn ni deuh vek. Chuan mai a yak ngawt a, Khampat khaw chhunga mi cheng te chu maw te chu kan awm dan a ni. A nih chu. He kan hnung ka baw lam in awmna Khampat Kanan lampang buai hma deuh hlek khan ka rawn kal a lehlangin a nuam ka ti khawp mai a, chu lo ah chuanin engti kum nge engti kum nge ka hre lo a, thalai inkhawmpui te khan ka rawn kal a maw, bungpui te kan tlua thla te kan la kan hlim thei khawp mai a, kan sawi duh chu Zohnahthlak chenna khua ah chuanin sawlamah sawlam zarah chuanin khampat hi nuam ka ti ve khawp mai. Chuanin zawh dan pawh hi ka thiam dawn lo a ka pu hi hei sawi tur chin pawh kan neih thiam a ngai dawn a, a chhan chu Sipai commando aw Kawlram commando lo ni pha tawh chin kha a ni a, hun rei tawh tak thil kal tawh a nia pawi lo tur a ngai la. Khami i tan dan chungchang kha kum engzai ngei nih khawi atang nge sipai i tan tih vel leh aw a tul tul kha nangmah min sawi sak char char teh a ngaihnawm tur ang chi kha. Sipai lam chu i sawi lo ang a tunlaiah a khet tawh lo em ai. E ka kha maw thangthar te tan A hlu lutuk a nia, history pakhat a nia, i ngaw rawh. Hei ka pu Zoa hi nichina ka sawi ang khanin in ngaitlawm lutuk hi nia, mahni lam chanchin sawi nuam ti miah lo hi nia. Hei tuna kan kawm hma pawh hianin thuphung kha kan zawt a, a duh miah lo a marawh chu kan ti lui a, nakin hnuah thangthar te tana Thil kan hriat ngai loh te engtiang nge a lo hlut dan te pawh kha kan rawn hre chho dawn a, helai atang hianin chu chu kan ri khuai sang e. A sawi tur chin kha an an tan hun a rei tawh vang khanin a la hre a hriat hriat kha. Kum engzang i ni nge aw sipai i luh tan tih kha sawi hmasa ber. Sipai ka luh hianin kum 23 li vel ka neng chu tih velah ka lut a ni. Sipai chanchin chu i sawi lo ang. Aw, ngaw rawh, pakhat ka request dawn che. Commando thleng kha i lo nia, mi 1700 tha velah mi za an la ta, mi za an thlan zingah khan i tel ta kha kha a hau tak em? A ni e, hau tak ti ila hau tak ve e. Kan duh vang atang pawh kan ni lo a maw? Commando chu khami zawng zawng zingah khanin Doctor test na kan teng chu doctor exam na vek a tling lo kha chu a thei chuang lo a, khata a tling a tih chauh a kha kan ti ta. Thla hnih leh chawlhkar khat chiah kan training a, mahse sipai kan tan hlim a thla ruk training ai khanin a let 30 vel na hah thla. E commando kha mi training kha maw? Aw, a vang na chhan chu inbeih dan hi tam lutuk a maw? Ngia tai puai tih vel te a khai ma sakhan teng ni tih maw kha tel te kawl tawng ka haw lo chu ka sawi thiam bik lo. Aw e zan lama operation aw ral do dan te. Kha tiang zawng zawng kha i a tam lutuk a maw kha mi zawng zawng kha sitepa tih kha ngai ta maw tin bawm te pawh ni se rah zawnga puak khai zawnga puak Tih khang chi zawng zawng kha a kil kel khan i zir thiam vak angai a ni comment deuh chuan khatiang kha nia vang khanin zan hi zan dar hnih hi kan pel deuh thaw zat zat a ni. Training chu maw? E hrisel tha lova ngai maw? Zan lamah chuan kha kha. Eng nge zan lam inkahna indo dan chi hrang hrang kha tam lutuk a maw? Kan sawi seng lo ang a, tuna ka tan sawi zawk zawk ang chi kha a tam lutuk a kha kha a nia. Tunah engtin nge kan ti ang a khaima sakhan tih chu Mizo tawng hian engtin nge kan ti ang? Khang sakhan lian. Aw rinawm lian. Aw rinawm kumhlun tawh khamit beih dan maw? A bul hetah tlang sang deuh ah. Khan awm a, tah khan in en min en dik tu te kha an awm tho vek a, tah khan khata kan i han tet dan an ti mai ang, chet lak dan kha chi hrang hrang kha ngai ta, khatiang vel kha a ni a, chuvangin a buaithlak khawp mai commando training chu. Sawisên pawh ni dawn lo ni chu. Sawisên ni lo. Engtik kum vel nge chumi commando training chu i la hre thei ngem? 75 vel a ni ang a, sarih nga kum a ni ang. Kan pian hma daih thil thleng tawh a nia, a rei vang vang tawh khawp mai. A rei vak reng nen. Pakah deuh deuhin kan zawt cheng a, ral in bei ve nasa am commando i luh. E bei ve nasa e, commando chuanin i mahni enge huam chhung bik awm chuang lo na tul tul naah khanin. Aw tikhan tirna an tirna apiangah chauh khan. Tul tul ah khan kan kal ta a ni. E. E i thi thelh ve tawh em? Kan zawt reng reng che. E silai mu bek bul vel a rawn thawi thuak ang chi te awm ve em? Awm ve. E khei a va hlauh awm dawt ve. A nih chuan eng ral nge in baih tam deuh ber? A Kawlram chin hriat ang hi ni mai a. I ka awm tamna ber chu Sianpi nen a ni mai a maw? Hei maw khatiang khan a nia mahse commando ah hi chuanin Kayapi nen leh Sianpi nen hi a tam ber ang a. Aw hel ang kha. Aw battalion dang dang kha i commando ka nih hnuah kum nga maw chauh commando ka thawk a nih chu. Ka nih hnuah khanin Battalion dang dangah hian ka awm ta. Engtin kan ti ang Special Force kan ti ang chu. Kawl rawng chuan chhi mian tat, chhi lin tat maw? Khatiang kha lo awm ta. Chungah chuan i battalion hrang hranga ka awm takah chuanin khami battalion ah khan i Special Force ah chuanin anni pawh kha i khatianga kal khan nia ka yen pi ne mawn pi ne ka ya pi ne tih maw? Khang sian pi ne tih te kha chu duh duhna Ṭul ṭul a pu ber tho an nia, chung chu ka kal kual deuh vek. E, a nih chu a hau tak dawn khawp mai a, sawi mai aiin a tak rama han thil an tawn chu a awl dawn lo khawp mai. E, nula lampang te an tam ve viau lo maw operation? Sipai khet lai a nia maw? Aw, sian nula ngaw rawh chungah te ngaihthlak Ngaihnawm deuh tur te min khilai teh. E khai a. Aw. Ni e tiraw. Hei Siante Yu tih vel te leh khung Tawngzi khu kan vanglai hman nan e Tawngzi khawpui khu maw. Aw. Siante Yu tih vel te Sianmah tih vel te pa u ka chhin te pawh an awm tho a. Chung chu E tlem a ka han rim deuh te anih chu. Aw. Chung ho chu turu tak chu an ni. Keini Zofa te nen chuan tehkhin chi a ni lo. Eheu. En a an engti nge ka ti ang? Aw. An han hlah dan, nalh dan i ti ang mai ang. Nalh dan aw. Nalh dan chu i an ke pha atang hianin ei theih pawh ni se ei fai vek chi a ni mai. Aw. No nalh, ngo nalh vek an nia maw? Aw. Keini Zo nula te hi chu ka ngaihlam lo lawm. Sailoan a mawng ar chuk phak tawk te te chawn sek deuh a ti te. Mahse tun chuan nalh ve tawh nia kan nula te pawh. Tin an thiam a maw? I a hnuai lam a hnuai lam tan te chu le te hian thiam lutuk a maw? E aw chuti maw? Suai lan a thiam lutuk. Aw. Chu chu ania ka thianpa pawh pakhat fa nei tawh kha lo va mutpui ve aniang tin mai ang chuti bawlh bawlh lo chu ka sawi thiam lo ni e pawi lo kha chu a pawi lo lo va mutpui ve a tikhanin a aiah tuar ri vel leh a han nuam tuar ri rak vel kha hei lutuk a ka thawhsan tep a ni a ti a aw a mutpui nu chu maw ka thawhsan tep a ni a ti a khang te kha hnam dangah chuan a awm a maw Keini Mizo te chu titlul khan ve mai a ti khan ti ve huai ringawt a maw kha kha a zo ni ve mai a. Thingluang ang deuh. Aw hnam dang te chu khatiang khan ni ve lo. An hir kha hi an thiam lutuk maw. Engtin kan tiang kawl tawng chu a suai lan. Aw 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 mi hip dan ti mai ang. Mi hip dan hi an thiam em em mai ni. Khang kha an awm dan a nia. Chhuah leh va har duh tawh awm ve luh fu tawh chuan. Hei kan pa te hun lai vela Burma sipai tang pawh hianin. Hnam dang neia haw ta lo hi tam tak an awm a tunah hian thi zo thi bo vek tawh maw? Khatiang te pawh khan tam ang. Keini Mizo nula te nen te chuan hnam dang te chu tehkhin chi a ni vak lo. Kan Mizo nula te kha an chuti in khati ka va tihna ni lo in maw? An danglam lutuk. Chu ni chinah ka sawi tawh ang khan an no nalh dan te chu han hmu ve ngat la nang pawn. Ei ei ei. An kut an ke atang hian ei ei theih ni se ei hmiah hmiah theih mai sil sil pawh ngai lo tih khan ni deuh vek. A ni chu nupui nei tawh tan phei chuanin ek hei. Theih hul rum rum chu awl tak a ni. Aw a ni dawn. Keini Zofa te tan phei chuan maw? Umm ek hei a va ngaihthlak nawm ve le ho. A a tam lutuk a maw? Ka kha a chiang nge a thu hla chhe te chauh ka thu hla chhe te chauh. Tam lutuk. Aw. Hei an nula thenkhat te chuanin sipai hi min uar em em a, kan lak em em i ti mai ang. A engtinge ka tia ka zawhna ah sipai kan neih chuan an ruh ro thlengin min chawm an tia maw? Aw an ngaisang tawp mai lo maw? An ngaisang tawp. A va nuam dawn vel e. Kan thih hnuah pawh an ruh ro maw? Hei kawl ramah te chuan tiang he nia sipai nupui reng rengin I an pasal ten thih chhan mah se pasal an neih hma loh kha chu i pension khan ei ta char char mai in an tam chhungin. Pasal dang an neih hma loh kha chu maw? Aw, pasal dang an neih tawh chuan e a ku tu si ren tia i an pen sak ta maw? An fate hi kum 18 an tling chuan a puitling tawh amahin an chawm nung thei tawh an tia pension na hian an ti ta lo a maw? Kha kha aw ramah chuan tih dan ni mahse sipai dan chu sipai lam chanchin chu sawi lo teng a tunlai tawh lo em ai. A ngaihthlak nuam hle mai a tawrh tun hma hun lai kawk e sawi zel teh ti chuanin tun hma hun lai ni chu aw ka pate kawk nen kan ngaithla e chil thli tla tep alawm le ti chuanin nang teh Rimtei nei ve em rimte la chu in lak si a. E teh reng e. Sian nu eng eng nula maw i tih ni chin ka. A an tam mai. Aw. Pali nga vel chu tawng zi ah pawh khawn pali nga vel chu ngaihzawng i ti mai ang maw? Aw. Kha kha a nia. Hei tuna kan nu ka neih phei hi chu e. Aw. Ka thiante i min lo hmuak ru ka tia kan nu hi ka zu nei a hnam sam ah maw? Ka rawn haw chho chu ka thianpa kha ten min lo hmuak kha ka thianpa hnenah ka zawt. Aw. E thian ai nge i hmuh dan ka tia ka ta ti chhuak a ti. Aw nanga helai ka ngaihzawng te nen i teh khin alawm. Mahse tun hma zawng zawng a ka sawi thin kha. Chuvangin hei mi hnam karah sipai pawh awm mai la mi hnam karah nula leh tlangval pawh kan Mizo nula ten awm lo a. Ngaihzawng kan ngah a tunah hian nang nei pawn in nei teuh a kei pawn pali nga ka nei tunah hian. Mahse neih tak takah chuanin mahni hnam ngei Enga chuan enga ngei a nei anga, bange chuan bange ngei nei an nei tur a ni. Chuvangin mahni hnam ngei hi kan nei tur a ni tih ka sawi thin hi hre tawh lo mi ka ti a. Ni e maw, ni e maw ti. Ka ti vel kha a nia. Chuvangin hnam dang nena tehkhin chuan keini Zo nula te nen chuan an inthlau lutuk a maw? Enge pumrua te, tisa ngo dan te leh it awm dan ang chiah khan a dang hlei lutuk a maw? Tawngzi khi ka lo khawpui pakhat a lo nia Tawngzi chu. Khawpui pakhat a lo nia vang khianin i a turu em a ni an mahni pawh maw? Tin a san pawn sang a an dinhmun maw? Khatiang kha awmzia a ni ber mai a. An hleitling Tha theh thaw awm se maw e buai chu awl dawn khawp mai. Aw hei hun kan neih rei tawh lo vangin thil pakhat an zawh leh ka duh a, sipai a intan lai chuanin eng nge hei ram lam te kha inkal ngun ve dawn ta operation ang chi vel te khanin eng emaw ramsa hlauhawm han tawn tei nei em kah eng nge sakai rul tiang te. A. Nei lem lo e, amaherawh chu sakei keite erawh chu keite chal lian tawk tak chu ka kap ve a. Chu ka kahna chhan chu eng nge tih chuanin a bul lawkah hai phak an tia chu chu chumi khuaah chuan sakhan kan thu a. A thlang lawk mel chan ve velah khawte ah khan an bawng kha a sehlum sak thin a. An lal te ho leh an upa te ho in kan sakhan ah maw kan kem ah khanin an rawn report a. Tah chuanin Chumi kap tur chuan ka kal ta, tah chuanin keite chal pakhat chu tichuan ka lo tihian ka lo ti nghe nghe a, i lo khawih miah chu lo khawih danglam chu ka ti a, mahse a channa tur kha a rawn ei leh a, kahna tur a channa tur kha. Thingkung kha kan dak kual a, iat za vel zet chu a ni ang tah chuan thingkung pakhat a awm a, hla tawkah khan ka tang khan ih ka chang ta. Thangte i siam em? Aw, thangte a siam lo, thing pahnih vel te chu tin ka dawh tawhin thingkung zar nuam deuh a ni. Tah khanin ka chang ta a, ka thu ve rei ve khawp mai. Zan lam pawh la nei lo thim dawn, thim dawn hnai a ni ang a, tah khanin a rawn ei leh a lo kal kha a lu tak kah ka tum pawh khan thei lo va, thil ei ngur ngur a nih avang khan a lu kha kah theih si lo, ka hmuh hmuhna ka kap mai dawn ka ti a, ka kap a. Tichuanin a dulah ka va kap ta, tah khan a dulah ka va kap kha a zuang dawr a, tichuan ka chhuk thla ka um zui nghal a, tah chuan a thi lah ka hmu si lo ka ti mahse iat sawm, iat sawm velah thi kha lo bawt a, chu chu ka um ta, tah khanin tlem a ka van nei a, a bul hnai ka va thlen chuan milo ngur zel a inral renna kha mi pe zel a, a phe zawk kha automatic in. Ka thlar nghal zel a, hei Zitri ah chuanin Zitri kha magazine pakhat an musam hmiah ling a maw? Zitri magazine panga kha Havarsa ah ka ka tah khan ka dah a, ka ken lai nen chuan muza leh 20 ka keng a nih chu. Tichuanin ka tikhan tum hnih tikhanin automatic hlir khan ka kap a, fuh ta chuang lo aniang chu. Mahse ka rilru ah khanin kan pi leh kan pu te thuhma kan naupan laia Nu leh pa ten min hrilh kha maw? Mi nunna kan lak dawn chuan mahni nunna chan ve pek tur a ni, pek a ngai tih kha ka rilru rawn lang. Kha tak kha aw ni maw ka ti a, eng pawh ni se i hmachhawnin chawp leh chilhin ka inkap ka kap tawh ang ka ti a. Tah chuanin min rawn ngur leh a, ka va kal leh tak kha i a rawn zuang phei a. Iat sawm, iat sawm a tling lo ang, iat ruk vel a ti mai ang. Tiang vel a nen ka rin thu nih chu. Khatah khanin a nghawngah ringawt hianin muruk a lut a maw? Zithi kan tih kha i hrethiam ang chu. Zithi chu kahna reng reng a maw? Hei sipai hmunah pawh hian target kan kah hian iat za, zahnih, zathum, zali, zanga thleng a tena kahna kha nia. Mahse ka englo te chu ka Ka zirtir te chu keimah in ka siam tha vek a maw? A kawrawng leh ka tek reng reng kha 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 ka bai hat em em kha lo ni a. Chu chu ka kap an mai chuan savawm pakhat ka kah ve leh thung chu kah tum reng pawh ka ni chuang lo va, mahse kan kal kual velah khanin kan ram vak kal kual velah khan thingzar pakhatah khan savawm pakhat a lo awm a, chu chu I ka kap a, tah chuan kha a meat pawh kha that leh that lo ka hre chuang lo. Kha pawh kha la rei lo 70 leh 78 kum a niang a. I kah chu maw? Aw, tah khanin ka rawn hawng a kan kham pat ah Pu Lianvunga hnenah cheng 200 ning ka hria ka hralh kha. A meat maw? Aw. E, a va hlu dawn ve. Chu pahnih chiah ka kap a nih chu. Ka pian a chin hnu hnu lamah maw? E, a ram sapel a kal kha ni lo a. Ni lo e. Sipai tanga tia remchang a. Chu tuna sakei ka kap pawh chu kan i hotu pa nen phei chuan kan in ti thiam lo a maw? Aw. Ani khanin enge tih chuanin ti hian mi ti a. E, ti hian a lo ti a ni. Hei, keinin khatiang keini nen engmah A sawi lo kan ti mai ang chu maw? A lo tih san. E ka tia kan keimahni hotu pa kha. Keimahni chhung an awm a, kan thuhnuaiah kan dah a, harsatna an tawk a, heta kan tanpui lo in tunge tanpui ang ka ti. I duh leh kal rawh mi tia ka kal reng bawk a ti kha. Chu ka kap a nia. Chu pawh kha pawh kha Engzah nge ka hral aw kha kha chu 80 leh tih kum tawh a ni. 84, 85, 84 vel kum a ni ang. A nih chu. A hnai tawh lutuk a. Sum eng sum engzah nge sakei chu? Sakei kha a sum chiah chu ka teh lo na pa pahnih an zawn a rit ti khawp mai a. Putar deuh kha ni ve bawk nen. Sakei hi kan kap hnem in kan hmu hnem tawh a ni hei aia rit leh. Tha lian hi ka la hmu lo an tia maw? Chu chu hetah ka rawn zuar a, chu chu ni e. Chu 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 laia khaw dang zawng zawng khanin min ngaina ta maw? E a ni ang. Kan khawtlang chhantu min tia ka to kha alawm. A va nuam dawn e. Aw tah khan zawh leh tur che kan e sakei kha hmun engzang i lo kah re re? A nghawng ringawtah khan zir thin muruk a lut a nih chu. Aw a hma i lo kah hliam teh. A hma ka kah hliam kha chu Enge a pumah ka kap a maw? A ril a dawk chhuak thei a maw? A ril a dawk chhuak a dawk chhuak thei a, kha kha a ni mai a. Mahse khati chung khan a la tlan a la tlan thei a maw? Mahse ka sawi tawng khan ka van nei a, a bul ka va hnaih chuanin thut awm lo a, min lo ngur zel atang khan in ready na kha mi pe zel a ni. Ka tal zeuh a nih kha chu automatic in ka kap thin a. Nichin a ka sawi tawng khan kan pipu ten tun hma mi nunna kan lak dawn chuan nunna chan ve pek tur. An tih kha ka hre chhuak a, chu khatia ti tawh lo khan hmun leh hmunah ka kap ta, an ni rawn zuan tha si lo deuh ah khan a nghawng ringawt a mur ka lut a nih chu. I huaisen ve reng reng kha mi keite hliam an um zar zar mai chu a inring tawk. Hlauh lampang kha chu ka rilru khan awm lo maw, ka silai ka hman thiam lutuk kha ni ve maw. Pa huaisen tak chu i lo ni ve reng reng a ni. Tichuanin savawm teh kha lian em? Savawm pawh kha a lian ve khawp mai a, rinaiin savawm hi chu a len dan em em hi savawm hi ka bai hat lo a maw, ka hre chiang chiah lo savawm len dan hi chu lian ve tak chu a ni. Thingzarah khan a lo awm kuk kha ka va hmu sia kha kha ka kap ta hnuai atang hnai te ni e. A ni chu rul lam te hi hmu tawh em a lian. Rul hi ka hmu vak lo, sahuan tih loh ah hi chuan. In awm lai chuanin a nih chu rul tak chu i tawng lo a ni maw? Ni e. In fit tha lo lang chuan keite pawh chuan in i nunna leh lak mai thei nia chu. Rul han tih la saphai erawh hi chu 66, 67 kum vela kan mau tawlh kham pat a. Mau tawlh kawnga kan kal kha saphai a lo awm a, chu chu ka that a. Engtiang nge? A lian khawp mai chu pawh ka hawn thla kan chhum ta maw? Aw. Kan chhum ta saw kan kham pata ro piang e sawi hriam. A nu a nun a pai lai a nia. Aw. A mi khan an sawi a i nau pai lai tan chuanin saphai sa than te ro piang i nu chu ka zu pe a. Aw. Tun thleng hian min hrilh a maw? Aw. A lawm ve hle a ni chu. A nu ro piang i nu phei chu a thi tawh. Aw. Chu chu ka saphai thah ru min zawh tak ah chuan chu chun mai a, chu lo ka thah awm vak ka hre lo. A nih chu ngaihthlak a va nuam ve. Hei Khampatah hianin tunah pawh hianin thalai president kan teng chu maw? Keini chuan saw chuan MTP president kan inti a, tahan lam helam Saimeu lam hi chuan inti nge in koh chu ka hre chuang lo a, mahse ka han chah duh ber chi hi chu Kan pi pu tlawmngaihna nun mawi kha chhawm nung zel turin thang leh thar te hian hma la ila chuan hruaitua min thlan chuan min thlan ang ngeiin kan hnam tan kan khawtlang tan hian theih tawk a ke pen maw hei chhiat ni te kan nei a hnam dang te chuan an nei lo keini Zofa te chuanin zan thum kan inlenkhawm pui a nula leh tlangval te a Hla mawi tak tak kan sa kan a nuam lutuk a heng te hi maw khawhar chhungkua te kan hnemna hi khang te kha vawng nung zel sela chu tih kha ka chah duh a chuvang khawr inchhungah pawh discipline nei takin kan thalai te hi kan hmang ang a chuvangin birthday a ni lova khawhar chhungkua la inkhawmpui kan ni a tih hi hriain thalai hruaitu te pawh thalai te hmaah hruaitu a nih angin Pen 50 pen a ngaih pawn pen mai tur a ni. Hnungah pen 50 dawl a ngaih pawn pen 50 dawl mai tur a ni. Kha kha thalai hruaitu a kan lo nih chuan i kha kha kan tih tur a ni tih kha kan khua hian hria ila maw khawtlang tin hian hria ila. Tin a bik takin hei kan Kawlram chu kan sawi leh deuh hlek ang a. Tunlai buaina ah hian i hei kan Kawlram kan mipui duh dan ang ngei pawh hian awm mah ila hnam feeling hi tun hian tep nasa lutuk a maw. Chuvangin keini helai ka li ka bo a Zofa te hi chu lungrual leh lungrual taka thurual taka kan khawtlang leh kan hnam hi tan rual a hun ta e tih kha khawtin hi ka chah duh a chuan discipline te pawh ni e hruaitu te thu thu a ni ta a chuvang khawtina Zofa te lengkhawm a nih pawn lengkhawm a discipline te pawh hi hman that ka ti a tin kei phei chu tiang hian ka ti a in zai lai reng reng khan nula leh tlangval te u in zai lai reng reng khan mit meng kuang lo in chhing deuh diar diar ula tichuan in zai kha a hla khan enge tum a hla khan enge thu a tum a thu kha hriat tum ala Theih tawk in zai rawh u. Chuvangin i hemi chhung na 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 hi chuan zu rui pawh Insum tlat ro ek ei ru le tu man ei dawn lo ka tia maw? Kha kha ka ti pawp pawp mai. Khatiang kha i ka tih dan thiam ve dan a nia. Chuvang kan pi pu tlawmawina nun mawi hi tuna kan vawn nun zel chuan thang leh thar lo kal tur te kan tu kan fate pawn keini ho thih hnuah pawh an rawn chhawm nung zel dawn a. Tuna keimahnin a kan zir tawh loh chuan keimahnin an rawn kal chuan kan hnam a tla fual ang a tih kha ka chah ber a nia. Chuvang hei erawh hi chu enge kan hnam keini Zofa te hi chu theih tawk chhuah a pi pu tlawmngawina nun mawi hi vawng nung zel a kan tih hi ka chah duh a ni e khawtin hi. A va ropui ve a sawi ang khanin hei ka pu hi Khampat lamah pawh hruaitu lo ni reng tawh a ni a, a sawi ang khanin hei tunlaiah kan thalai te, kan tlawmngaihna te a hniam thla a, kan hnufual tawh em em a, thangthar te tun angah hei khawvel media in min luh chilh nasa tawh a, kan thatchhe tawh hle a ni. Chung kawngah te tan nasa tak kan lak thar ngai a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh bawk a ni. Umm e engpawh ni se episode 2 ka rawn bei chhunzawm leh dawn ni aw e inkawmna hun tha min pia ka lawm e. Ka lawm e.